Hei hei hui funny te kan lo let leh tawh a. Zaninah hian hei kan tlem khawp mai a, paruk chiah kan ni a. Hei kan zingah hian khua awm bikah hian Vala hi dam lo a inah a awm a, Mahima a dam lo a inah a awm a, Petera a dam lo a inah a awm bawk a. Duhsaka hi a buai deuh avangin zaninah hian a rawn kal thei lo a, pawi kan ti khawp mai a. Chuan Aizawl lamah hian Samua hi a la awm bawk a, a ni pawh kan ngai khawp mai a, aw Rina hi Rina hi a dam a. A leh pawh leng thei a. Aw KTP lamah hian hei hmarcha Presbytery KTP meet hi An kohhran lamah a thleng dawn a tah chuan a hnatlang nasa khawp mai a, decoration lamah te aw lo sawi lo ula, decoration lamah te an dah a, a tangkai khawp mai a, Rina pawh hnatlan vangin a rawn tel thei lo a, a lawmawm kan ti zawk a keimahni chuan kohhran KTP rawngbawlna a ngai pawimawh a, nakinah chuan a rawn tel leh vat tur a ngai ila tha nge awi zaninah hian. Hei artui, artui kan, kan sial, sawma kan a awm a, hei kan ei dawn a, chuan hei hi Cerelac a ni a, hei hi theite, theite, hei hi hmarcha, hei hi lettuce chi, hei bawngte hi baby king aw. Hei hi kan nei theuh bawk a, chuan kan ti ti dawn ni, hei hi a ruak tawh tiraw? Chuan hei kan ti ti dawn a ni zaninah hian eng nge engtia kan ti ti dawn pawh kan hre lo a, kan sawi lawk lem lo a, a tla chawpin kan ti ti tawp dawn hetiang hei ei pah hian hei Fresh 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 hei pah hian ka ti ti dawn ni umm umm hei ang. Ti ve hrim hrim ila ka awm thei teh teh. Hei chu Cyril a ti vei tlat. Kan tlem zan zan hian in a ei lampang hi chuan ti hi ve mi a maw. Nina ka sawi chhun zawm tel. Cyril chu kei pawh in tan bawk ve. Kan naupang na kan ei ru thin a. Nina ka hi china dang a ti ti. Lo ti ti ro ka lo em. Rina chu a dam lutuk a maw? A dam lutuk a ni. Lo tui ve. Chuan pawh bawk nen bun nei deuh ni. Chuan dam lo chu hriam a ti ve ang chu a. An vawk vulh tawp a lo mahni ma pawh. Hana te an tho an mut ve hi chu zing atan tho leh a chaw ei tui vel chu chhung te pawh khan lawm viau mai a. An mut an mut theih a chaw nei theih chuan an lawm em em mai. Hei tu tang nge a? Fawk hmel ta. Fawk tui riau. Na hi chu a reh lutuk kha nizanah dar kual a chan vel kha ka phone a. Dar kual a chan vel khan a tho chauh. Zanah tho chauh tih chi. Zana zing a tho. Zana zana kawl chan ve a zing tho zan. Mahni ah pawh zan chu ka duh lo chhun ka mu hman lo a ti eng nge i ti a ka ti ka tho har lutuk a. Vawi tlai pe hian group a lo post kha ka khawngaih ang khawp a damdawi inah vawi chu han en vel nung a dawrah ka inhmu tho bawk a ka lo zawt a enge a la ka ti a ka tha e engmah an hmu lo a sik khuai ka sik tho a tia a tlaiah khan group ah khan lo ti in hmu ve tho ang a ring a. Dam lo Tur deuh deuh kha lo hual ve nia. He zinga velin ka tla tawh e tia mah pawh kha. Kei kha aw aw duh deuh ka zu in te kei hi ka dam lo ve tlak em ka zu tia eh nang chu dam lo tlak i ni lo. He zinga ai tlak leh chuanin pheikhawk i bun a ka ti bur a maw fawh tia. Mahse hei Rampuia te ho hi chu dam lo tur kha duh lo. Min dam turin ka induh a nih chuan dam lo turin lo duh tur a ni mai a. A lawmawm a reng khawp mai. Quintal khat a chuang daih a awm tho lo. Hei a thil hlan ei ho ila a mawm bik duh tur hin ni bawk sia maw. A buai sa A ban hmasa sa. Saka te Rampuia te a kha kha ei tur ni awm tak hi ni. Mawm mawm te chu kan la duh chu ni se Ngam bak a ni hi. Zanin chakah KTP inkhawmah kan hmai ka muhil a. Chuan. Engati tinge a i ka muhil hma ve kan ti hnar deuh kuk kuk mai. Chhun chaw lo ei lo vang a lo ni. Daih daih a. Tu lo. Hnar hnar. A tui pum sawm ei thei nge chak hi amah pawn inchhuah pawh hian ei mai pah paruk na vel tur vel la tum la eng ti ve chin lo u Korean pawn an ti ve chin changkang hi pe chu tum lo u Petera chu a dam lohna karah pawh lawmna kha a chhar tlat kha a tha. Pe hi chu ka lawm ve hrim hrim tunlai A vawkin a cross pahnih an tar ngawt mai te. Chutung hlui hun kha a ring tlat a ni chuan maw? Mosia hun kha. Aw. Ram thisen aiah khan a nia. Kha kha an inah lo tar ve se tur nia. Amah pawh dam mai tur. Jacket chu pawh thei. Thei leh te kha ei rawh. Nakinah. A chu bik ei vak lo. Hello cheng ei tur a insem ang u. Pahnih ka ei va chiah a ni. Hei pawh ei nem tawh tho a ka rin ngawi reng. A ka chu hneh zel a. Bangtui pawh. Tuna chuai leng ka insum khawp mai. Ka insum ka ngai. Mi lo phawt ang. A lama chu a tawng hma a tawng ka chiah insum a maw? A ei chiah khanin a insum leh thei chuang lo. I tawng thei zawt zawt e a. Hei chiah hei chiah ti zel a ei leh cheu. Rina ten an melh kawk kawk chung pawn insum a tum chuang ei tlat. Ai tawng thei em mai. Tawng thei lo zauh pawh i ngawi chuang lo a. Tawng zel ni kha. Tha zel ni teh ang. Let zut ve tho ka. Hmeichhia ang mai tawng ti duh suh. Nuam ang mai. Nuam mai i thin a chel tum. Ka sawi vang hian sa ṭul deuh si pan an tlak vek hlek. Ei tawh rih lo ang u. A tui chu ei tawh rih lo ang u ti la. Kan ei zo mai dawn kan ti ti tak tak mai. Min mi ti ti chu ei pah hian hian te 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 an zui a, tin chu kan ei ai khan kan ti te kan ei kha a kal lut tak zawk a. A ei zo lo lo ila ti ti ang u. Mi chuan mi chuan ti ti pahin an ei a ti lo, mi chu ei pahin an ti ti a. Naktuk chu len kan zu deng dawn a mawn le? Pakhat kan ei leh bawk. A la ve vat mai a, a a buai tak. A rawn ni ila. Khan lo lo. Pahnih chiah ka lei a, kan ei zat ka sawi reng reng sawi reng reng thei u enge kan khuang rual lo leh viau mai a. Ka pum 30 a mi. Pum 30 a ka sawm a, kei pahnih. Kei kei pathum na. Saka hian sawi tum se chuan. A sawi vek ula vang zawng kha ni mai. Ei viau tawh. Ka chu ka chhin che lo. Sir lak si lo bei ve deuh a tha sawm a nen chu. Kan ngei phut ang. Taksa thau nan te pawh tha mai ngei. A lo va kap mai. Lu a hlawm hlawk a. Nute kha hne aw. Ka kut a mawm duh a. Tui pawh zo dawn, nute pawh zo dawn. Naupan lai mai awm hle mai. An nalh vei thuau lo che kei thil ka awm a. An ni chu KTP an khawm vang mai mai. Nang chu Seraphim ni kha. Ram te bawk tak kha an sawi leh mai a ni. Sawi chi lo, sawi chi lo. Kha nu kha chu. Denga te bawk tak kha ni. Denga, i khaw dawn a mi, i rawn ti zang zang a ni lo a mi. An tal ve dek dek a. Kan hre reng reng hleinem. Amah nan tak tih pawh a hre hlei. Nia, ka lo dem viau a. Ve thei khawp. Ka lo dem viau a. Mi vawk tak in mi be sek siah an vawk tak ni a ngawi hmak mai ka ti ka lo dem viau. A lo hre reng reng lo an vawk tak. Vawk tawk a lo pe miah lo a ni maw? Pe na. A vawi hnih chu pe. Englo nia thil awmzia chu An vawk te han dinhmun kha ang deuh tlem a sang deuh hlek chhungkuain an ngaihdan a kha ka lai zawk a kha keini te chuan u Kemuan te te keini chuan vawk talh daih ang chuan engtin nge hei a vawk te kher ila kan tia he min ti em tia an rawn tur kha kan nia. Ni chu khang kha ni lova thawk nen khan in ang na ang na chin ei thei a in mu leh a ka hah sak kha ni mai. Ka inkawl nasa ve khawp mai ni. Hma vela te ringa a ni bawk a, eh Lalrama a ni bawk a. Vawk rilru nei khan ni ringawt. Ka nei zo te A mamawh lo ber hian aw. Mawm te kan ti thei hrep si. A ni mawm te kei chu min ngei thei hei hei kut te pawh kan en ngei hei chu pawh awm deuh a mawm hi a mawm in a ngei lo reng reng. Ani la awm dah tho ni tuna mi. Ei lam pang chu i thei hret tho si ang chi. Ei zo vek zel. Thei zawk te ka nei. An mu ta tui a. An che tui hle. Insawisel an nei lo reng reng alawm. Tha kha ni mai. Chaka pawh hi a kai ve tho. Sorry, pun chiah ka ti bawk. Boiler a chauh an ti. Thau bak a bak awm lo chu. A kei ni te chu kan hrisel lohna vang te hi a ni tel a. Hetiang zawng han chhut kha an hrisel viau tho bawk si ta ni chu. Rampuia leh Mahima maw? Nia. Tel ve. Mapuia pawh i tel ve deuh tho mawle. Tak kha Thartui pum sawm ei zo thei a ni. Sangha kha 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 ringawt kha a ni lo a ni hi i lamah chuan sangha tawng chen amah leh amah ka inkhek aw inkhek ngai khawp a ei thei kha a ni. Zingah chaw chhum sa vek a tlai mi tur nen. A phel phawk a, hei hi zingah hei tlaiah a ti a, a phel a ei zawh khan tlai mi tur kha an puk leh a, an phel leh a. Sawma hi sawi daih ta ila, ni hei Sawma hi palian tak mai ni hei, amah pawh va hetiang hi ni reng lo a, a te rawn chhoh lai chuan in awih lo mai thei a, duh chuan a chanchin hi. Hei kan kawm chak a nia, inchhe dawm mai kan nia, kan hre chiang a, tin keimahni hian a khum hi a naupang a, chumi en pawn in hre tho ang a, an upa ber te ka inrual khat tawk vel a, ani te chu kan hre chiang a ni te rawh lai. Pangpar min a lam thin kha ni ve. Ti deuh zo zo ka hre chiang a lo lang pawh. A kawm chhia te pawh kha ka tiam chi kha an nia. Pawn pen ching ang. Thing te pawh phur thin an la. Aw thing thing tang te pawh phur thin. Tunah thing mun hi ni miah lo ania. A pa in a vuak a vawi vawi khat mai pawh kha ni lo. Pa tur khan a vaw sim ve thak a ni kha tiang thawk kai unau ziang mi awm chhun kan nula ringawt tur khan ngai ngam lo a. Ning ve ka kan ni ve teu teu a chuan mahse ka tiang kha chu hlat ve chun chuan nupui fanau ning thil awm tawh thei nia pui ve reng. Pemon hi. Tin dengah hi a thei lo la chuan lian a keini a kan chen ngai lo reng reng deng deng hi mahse khawsik puiin a nuai vang a tiang a awm hi nia san lo nia keipawh ka thau thin alawm Ka in diet khang lai te kan vel. In diet thi tak tak lo. Ang chu hrisel lo ve. Han that pui tham hi thil ei lo bawk si emaw. Ka pawh leh lawk. Chawfang khat. Chawfang khat a mak zung zung hei deuh leh kal lam ah a tui a tui te pawh hi ti a pel puar tui ei thei zet tur a. Chawfang khat a a ei a ken chu ber ani. Tui in chawp zel. Ang pum pui te. A sawm te lo. A BP te leh hniam ma em em mai le. A khua sik thei. A duh lo chu sik thei lo. Oi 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 a duh lo khua sik. Kei chu ka duh lo ka khua ka ti sik thei. Buhawp in an ti chi hian a sei let ve a ni. Buhawp ring in ti hian. A hrawk te te ni nga ni. Marble leng vel ni a hrawk te. Chaw hi bar te nia. A nem a nia chaw hi a nem nem hi thlang a. An ei hi helai hian A te a tawt. A ei a tilo thil kha kha ngai zel. Lem a har em kha. A thi bawk a lem hlei thei lo zing khan. In hma kan lo lan ang ngawt ti kan ni lo a, tinah a taka min hun a min hai ang tih chu ka hlau. Keini chu min hai lo a ti hian kan nih dan sa nia hei te ni te. Te muana te chak a teng phei chu a taka i hmuh hunah tiang hian ni dawn lo a, chuan chu thangte pawh hriat in lo hriat ve mai mai tan khan a tha. U Ke muana pawh an nun ko dun nan Sam a ti thin. Sam a awmzia chu na thawk peih lo lutuk mut a duh bawk sia. Sam dan. Sam. Sam hi ti mai zel. Nang a nia. Ni vui zo lo. Mahni pawh tein a pa la mu lo. Mak ka ti lutuk. Chu dam a. Aw ta thil thil kan ei ni kha. Thil kan ei ni khan a pa hi la mu miah lo. Vawilah pawh hemi hi englo mic vel kha ka zil a dawn a ka zil lut vek khaw ei pa ka tia mu turin a lut chiah. Nia tak takin a ukeng lo chu taima. In bul in bul hnim hi chu a veng hneh ve khawp mai. Hei sawi thei bik vak chu kan awm hleinem. Sawi mai pawh ani pawh sawi tur a hre teuh ang amah chuan. A. A denga pawh hi. Insawi fiah ngai lo a, khawtlang hian an hria lo. Khang lai kha chu maw? Tute nge mu thin tih te, tute nge feh leh sana leng leh thin. A, vek alawm. Chaka te, U Kemuan te, i khawdung sei kan nei hi chu i a ral muan thlak. Chaka'n bu thin khat na nei tih sawi te la awm lo. Keini te nitin chhum lo chat lovin ramah kan liam a, tuk tinin khua kha engtin nge chhiat palh kang mai te lo awm ta se den lutuk mahse ani engtik lai pawhin Nu i nu lo awm a. Venga ni tum khan an hmu vawt ho khan an lo kha a hre lo ni lo mi ka lo anu anu lo an lo lo anu ai te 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 kan sawi fiah kha ka sawi fiah lo a fit nga Hi sawmkua ni tih ve thu awm lo hrim a ka fiah tawk mai lo mi. Nia a ka rawn ka sawi duh a ka kawng. Ni tin feh se kei sawmruk bak tling thei lo hrim hrim. Sawm pawh kha. A ki kawr pawh kha. Sawm kha sawm pawh kha. Rampuia kha. Sawm. Aw sawi rawh sawi A ki kawr kawng kha. 36. A fual zawng kha. 34. A wait a wait tawk tur chu kei sawm la nia. Ai a ti kawr an vawk a mak ka ti lutuk ang inah maw tin dei tur chu i ha thiam leh in mawi pawh mawi lo ang ka tia mahse a ban ha chu a fit leh thlap tawh a taksa kha chuan hei a ang duai nih chu a tawi sia. Tuila lehna deng kha pawh kha tui vai lamah khan phur lut tuk zuk kal thla. Tui vai kha lo lian si tui la rang lutuk in tui la rang lutuk in a zuk chuk thla kha a duai lo thuk a nia chu an zuk ta hi chiah kha. A chak leh kan a chak leh kan dai hmasa teh dai hmasa teh Aw a best khan in part kan sak bik kha le hemi nga awm ve kha maw aw ti lo chho lai kha. A rawn uar a se a awm a se sawm a ka a bula mi bawk a dang lo a va en tlawk Sawma te pawh in hriat tur a nia in zai thiam lo a in aw thing a tiang chuan aw chhuak lo in an ringawt tur a nia kei sawma te ang in ka hlauh ber lian si. Engmah thiam nei bawk si a ho e, mi nge te chu tangkai a nia. Mahse talent a nei tha ka tia kei chu a dang a aw. A chhawrna tur te. Talent zawk te pawh lo awm thei. Kan ei deng e. Mi lian te chu inchai ah te emaw basketball ah te A sport lam te lah chu a ngaihna awm zei lo leh tho bawk suh. Keini hi kan tha, kan awlsam. Saka te hian hnawk. A sawi teh eng maw? Zakai chu la fawp. A pu va teh em lo. Zakai te in hle. Mipui kar kar hmu ve thei la theipui kung a. Kiriku. Kiriku. Ka film a ka en a piang kha kar chu deng hi ka hre chu. Ngam reuh. Kap che. Chak a tak ang se. Oh chak a tap ke mun soi bo. Ring dan le lu kha. Come on, zat. An hre ve chu tlat chu. An sawi teuh. A bialnu nen an inthen a, zu a in ve kang la a zu in thawk bawk a bialnu then na ve deuh bawk chu dak hlum. A nia. A nia chu a tiang in tam vak ang kha ni lo a inchhunah chuan a la nak khawp ang. Amah hi a han ang a ni lo. A rilru sawp ve maw. Betu ai chu hang a ni tih hre lo ang. A taka hmuh hian kan hria ni mai a maw? An edit ngo leh vek dawn. An puitling up mai a, chak a chak hi chu. Vun ringawt ta chang hlur. Rilru no hlur. Sawi dawn ah awm a khauh leh hlur. Ka chawhmeh duh tui tui ah hian la chang si. A chhun mu mu hi chawhmeh sawi sel thei thei ang. A buaithlak ve deuh chu ni keini ho hi chu. Keini thian ho hi chuan nula thawk tha nem kan tam. Mahni chaw kan ei khawm pawh khanin hei mi chuan in zing thawh hlim vah se chaw ei tui duh lo an ti a. Keini ho chu kan ni lo a, han thawh hlawk thil kan chaw ei tui Khami kha khi Lal ramah kha tlai chaw ei hma deuh khan haw chuang miah loin chaw ei thawh hlim a chaw ei tui tih vang khan chaw ei hma deuh khan khi dah khianin a lo hi lo a. Kha a ti ta tak tak a ni kha i sum dawn a ti chung pawn khawrh khat tel ei chhung khanin engzah nge ei hman khawrh thum vel. Khawrh thum ei hman. Ei hi ai ka lo ei kai a ni lo. Kawngka te thei miah sin a chei lam te kan thei e. Hma ve na pawh mahni chu hma ve na kha mahni chu a pa kha ka zawt a hla thawk nge khawnge hma ve na hla thawk a mi a luan khi khi a nui a nui ve na a thaw lo Mama Huat en ah pawh en lo an nui mai nu leh pa te pawh an nui mai. An an chawn ei thei a an ruk thei chu an inhei tha. An chhungte pawh an lawm an pangah khan chaw ei a zan an mut that a chawn ei theih chuan engmah kha lo ti lo mahse la pawi an ti lo. An ngaih a tha e. Ram ram a tema hi mati van nia nia. Sawi kai. A an chhung ten hnathawk ah an va put lo e. An chawi a tui chuan an lawm e. An van nei e. I van nei deuh chu ni. Chutah an duh zawng te an la hre an chhung ten an la hre thei bawk si ang maw. Lalrama hi mitdelin E kha ne mitdel ina sai an zut ang khanin zut ta se la a buai tlak mitdel khan sai an zut khan hei a beng te thlang ra e a han tia aw a ke te ban ban lian tak a nih hi kha han tia mitdel a na na kha chuan aw rampui ta zut che chuan e khai a lu khan zut ta A lu an zut thlak a tia lu a lu tai tan tir tai a a hnar a han khawi ang a. A lal kai le le o to. Lai phir. A nghawng nghawng a nei dawn si lo a. Nghawng mihring lu ang khan ta sela tin nghawng kha a zut a nghawng kha a nei dawn si lo a. A mak dawn An zut thla zel sela a pum lai khan an zut. Tin zut kawp tai la hetin hnung lam leh hman tin zut kawp ta. A hnung leh hmaah hian pum a nei ni. Em em a. Pum nge a helai pawh hei te an zut anga pum kha a te an zut thla a pum a nih hi hei hnar hnar tih hi lo awm te kha an ni nge u ke maw sawi khan a pum a an ti a a pum pahnih nei chu a ke an zut thla leng a chawl pum te pawh nei Amah hi pum deuh vek e, pum deuh vek a ni. A hnung a hnung lam atang chauh pawh zut se la, a ta kawng pawh han zut thei se la, a pumpui a phir. Sama ten an zut tlang se la ta lo. Mihring ah chuan an chhuah teuh. An mak ve. A mah hi an zut ve. Ok lo atang an zut chho si. A tin an zut thin a. Rot. Tin an sa dawn nia. Rot sut nga. An phul a ni. A pum zawh a pum lai chauh hi lo zut ta se chu a paratha. Eng. A pan chauh a. Paratha. A pu a pu pawh khan a tia lo a pu sawi kha a tha ber a pu tih dan aw. A mate chhung mu chu an lu hmuh loh chuan an mu tih pawh a thip vek. A nghawng a han zut chho leh a ar aw. A lam. Sangha te zut chho ta che. A pui vai khuang a ni. Vai tih kher. A hmusit che. Vai a ti. Vai khuang. Deng a te chu zut a chen a Hei tum te lek. Tum te lek. Naupang ho rawla siam sak tih a. Sao mai chu Deng a pen zu che chuan an zu chama cham thei. An lam an lam a ni. An van bala. An van phak lai lai kha an lam ve bawk a. Chu ti daih ila U Kemuan hi a upat hunah a tha ngawt ang. Tunah pawh tha tho chu a tha ngawt ang lehzual a. A khawi lai that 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 thut thu awm lo le. A tar a lam a that. A tlangval lai pawh that that ti to tu bawk a tar hnu a that hnu. Fu lutuk a hmai. Tar sawi tlak ah chuan tar ta ila ve ka hmu tlak lo ve. Keini ho chuan pu tar te tak te te pahnih kha chu pathum vel chu kan nei dawn. Chuan kum sawm chu lian leh vel chuan thian a chuan pu tar te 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 pathum chu an dawn a ni. Veka chu veka chu a buai ve kha. Ai a zang te pul ve. Naupangin an zuam. Mahni la kal hi pawh a khawngaih thlak dawn a, a hnar a chul chho ngawm aw, a hnar chul kha an uai thlak rawh bawk hi a pawi ang, a hnar chul kha a tawm zawng a chuar chu maw, a uai zawngin chuar se chuan sia a tawm zawng a chuar vek. A thaw thei lo ang ti lo. A sawng hlauh ang ti lo. A tlang ve a putar tak te kan ti. Sakai barel chu tia ta chen. Sakai a tar a tar chu an hnawk. Lo fai lo. A hrim hriat a hlau chi ka ni. A poi tar ho ve nu lu nga. Fifim pawh rawn thawk se. A lem te lem. Chuan mah ten kun duau duau anga. Denga ten kal thleng thleng a. Naupang ho hian an chhaih anga ram ram ah te khitah tlang venga put a tawng thei deuh. Thil hre thei deuh ka ni. Thil a an sawi a, a ti chu a sawi ve. A khitah a pu kha a siam. An ti lo a ka Kawi lo e. Thil a hre thei lutuk a en tir. Ama fate chu ho hi an intih thei ngawt ang. Chu maw a a hei a tu ten la rawn pui a tu ten. A pu te rawn chuan a ti. Naute a ti duh e. Sap ram chan tute pawh hre vek ang chu. A pute a pute chen ang. A nui chak leh keuh. Tar lam i rawn sawi ka ring reng a ni. Engmah engmah ti hlei thei tak si lah khan a tawng vei zat zat. Nui hlah. Ka mang ang. Tar khan in. Ka sawi tawh lo teh. Rina tar Rina tar hu tu sawi ve leh lawk lo lawk. A leng thei ngawt ang. Chuan mai chuan tar at a nei si. Tih tel tih tel mai ta. Ka ti chungin tlan san leh daih siang awm a. Phone atangin a rawn nui. A nei lo a, a nei lo tlang a nih chuan a tar hunah a buai thlak. A chutiang chiah chuan hei deng a pawh a nei lo tlang chuan a tute an thawk an thawk vek a ni. Saw bawla fate nen saw saw an an duat an in an in bawla fate sawn an An enkawl deuh. An la phei let. A tuang a tuang an ti a tuang a pho hun leh ta. Pe pe ta lo. A a a chu a enkawl peih lo. A phun thei si lo. A la kal lo episode hnih ah te pawh ti thei. A phaw that ber i chawp ber mai. Tunah pawh heti. Sawi zawm zel a chak awm khawp mai. Ka beidawng thin a. Te hi nia bawi tlang han phone na phone let leh ka chang pawh i hre lo. Inram kalna pawh a haw san daih thei lo engmah sawi lo khan. Haw san daih thang khat enah mawle thang khat enna an phone chi phone la thei bawk si lo inah lo awm a an tlan chhuah bike in kan tlan chhuah. I haw daih tawh ka ngai lo ti Kan tlang na nak na. Hei ham. An nu te pawn ka tawng zo hlei mai. Tuni lo biak tawng ve viau tum kha. hi tha taka min chhang nge. Lu pawn kha. A duh hun te ah chuan tawng ngai lo. Naupang ho khan tawng ngai lo nge tawp ang le an siak an a phut miah lo. Tlang mai ram ni. Apu kan zawt dawn nia. Ani a lo hre lo duh le. Chutah hlei thlak chuan keimah ang chi ka bak a hre tho a ni. A tawng ve a tawng ve thei ling tum he.